Judy Malinowski hi August ni 26 kum 1983 ah a lo piang a. Unau pathum zinga a upa ber niin nau mipa Patrick leh Laizawn Daniel te a nei a. An unau hi an inpawh hlawmin an te ber Daniel leh Judy phei hi chu an inngaiin an inkawm ngei lehzual a ni. Judy hi a nulat laiin nula hmeltha leh fel tak te sawi thin a ni a. Miss New Albany nihna dinhmun chel tuiin kum 21 khan New Albany High School Homecoming Queen atana thlan a lo ni hial tawh a. High School atanga a graduate hnuah Ohio State University-ah a zir chhunzawm a. A pawn lam lan dan a mawi ang bawkin a rilru pawh tha a, a chheh vel ami te a ngaihsak thiamin eng ang mi pawh ni se ang khat vekin a enin a kawm thiam a. Amah a inngaih pawimawh ang chiahin midang a ngai pawimawh a, midang ten mamawh neiin a mamawh ve reng pawh a kian mai thin a ni. A bula awm a hahdamin ngaina lo tu an awm lo ang tih theih hial a ni. A nu chuan Judy chuan nun pangngai tak nei a, in tha pangngai tak leh thenawm fel tak nei a, fa pahnih nei a chak thu a sawi thin niin a sawi a. A duhthusam ang hian a nun pawh a hmang chho mek niin a lang. A mipa duhthusam mizia nei nia a lo hriat Ron nen chuan inneiin fanu pahnih an nei a. An fanu upa zawk Caitlin chu March ni 12 kum 2004 ah piangin a naupang zawk Madison chu September kum 2007 ah a piang ve bawk a. An fanu naupang zawk a pai lai hian Ron chuan uire sanin an inthen phah a. Vanduai thlak takin tleirawl te nih laia a chhul cancer dam tawih maw an tih chu a hrik hmuh chhuah a lo la ni leh zel nen a dinhmun chu khirh khanin a lainat awm tak zet a ni. Zai a ni a, a na chhawkna tur doctor ina a chawh chuan tihah dam huai a inhriaiin a ei zing telh telh a, a hnuah chuan a tel lovin a awm thei ta der lo. Tichuan damdawi ngul chu a vei chho ta der a, a thlawhna damdawi neih reng thei ni lo vangin a ruihna tur dang ngaihtuahin khawlaia a rukan zawrh thin heroin chu a khawih chho ve ta a ni. A chhungte chuan an theih tawp chuaiin a fala naupang te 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 chu enkawlin Judy pawhin a ngawl ve na ta a tal chhuah theih nan theih tawp chhuah puiin an ensan ngai lo va. Hun engemaw chen nawi tak leh damdawi ruih tur ringawt ngaihtuah a khawsak hnuah a chhungte tibuai reng lo va, mahni kei a din chhuah leh ngei tumin thih tha tak meuhin a bei a. A damdawi tih te chu bansanin hna te thawkin a inkhawl chauh chauh va. Tichuan ama bualin chena in tur apartment te leiin Rehabilitation Centre ah a kal reng bawk a, a cancer vei mek enkawlna tur sorkar atangin a dawng reng bawk a, a nuin a puiin a hnung a dawl reng bawk a, a dinhmun chuan hma pawh a sawn chak hle. Mahse kum 2014 chho vel khan a pasal Rona hmelhriat pakhat Michael Slager hian Facebook atangin a rawn bia a, Ngaihzawng nei bik lo Judy pawhin a hmelhriat sa lo ni vangin a lo be chhe lem lo hle a. Date a tum khat an chhuah hnuah chuan then hrang thei lo khawp a inkawp chawtin Judy chu inthla dah chhovin damdawi a khawih chho leh tan a. Michael-a chanchin a hriat hauh lo chu criminal record engemaw zat a nei tawh a, ruk ruk, pawngsual, hmeichhe khuaikhem leh tharum thawh leh mi zui ruk thubuai tih te bakah naupang nuna derthawnga dah thlengin a nei tawh a ni. A ngaihzawn hmaiin a chanchin lo chhui zau deuh chu ni se, hetiang mihring hi a nunah a lak luh chu a rinawm lo a ni. Rei pawh an inzui hma hovin an inkar chu a hrisel lo em em mai a. Kum 2015 May thla phei chuan police in rawlh ngai hial khawpin buaina an nei a. A tirah chuan tawngka chauva inhauvin a hnuah Judy thinrim chu a au vak vak a. Michael-a'n kut a thawh chuan a bei let ve bawk a. Michael chuan Judy chu 911 kal tlangin a report a. Hemi hnu hian buaina an nei apiangin Michael chuan 911 call a hriat ta hle a. Vawi tam tak a call danah hian Michael chuan Judy control nan leh tih luih nan te, Police te chu a lam an chang zawk ang a, a lan theih nan leh misual zawk ang a Judy lan theih nan 911 a call ta thin tih hi a chiang hle a ni. Michael hian damdawi khawih ve hauh si lovin Judy chu a damdawi tih nghei tir tu maiin a nghei hlau zawk em em a. Judy damdawi ruih tur zawn sak tu ber niin Judy chu amah engkimah innghat se a thu thu a tih kawi theih nana a ti a ni. An inkar hrisel lo tak mai hi Judy nu Bonnie pawhin mang an puiin Judy hnenah chuan Michael nena an inkar ti tawp tur leh a fate tan leh ama tan ngei pawha a him loh thu hrilh thin a. Mahse Judy chuan tha a te min vo a, ka ngam lo tiin a sawi a. Tumkhat pawh Judy chuan police call in Michael chuan a thah mai a hlauh thu a sawi a. Mahse Michael chuan police a call ngun tawh em avangin Judy zawk chu dik lo zawkah an lo ngai nge ni dawn ni, engteh ualah an lo ngaihsak lo. August kum 2015 chuan Judy pawhin a rilru siamin a fate tan pawh damdawi te nghei a, Michael chu then a rilru kha. Tichuan August ni hnih kum 2015 chuan Michael chuan rehab centre ah a thlah a. Judy nen chuan inhnialin a soda in laia lei avangin a thin a ur hle mai a. A truck a khawnvar tui chu va laiin Judy chu lei a, hemi hnu hian an thinrimna te pawh an bengdai a. Judy-in meizial zuk a tum chu a chenna lighter a lo hmeh alh sak a. Khawnvar tui nen chuan a inman ta niin a sawi a. Mahse police te chuan cctv footage atangin Michael chuan dawt a sawi tih an hre thei a. Amah ngeiin Judy chu a hal tih a chiang bawk a ni. Judy chu kang nasain a thawmhnaw hak te chu a kang ral vek a, a dam chhuah pawh an ring tawh lova, ambulance in damdawiin panpui nghal a ni a, a rei berah darkar hnih bak chu hun a neih an ring tawh lo a ni. Mahse, kar khat chuang thi lek lek leh harh chhuak miah lova hun a hman hnuah a rawn harh chhuak a, a taksa hmun za chena hmun 30 a kang chung hian vawi khat inzai a hmachhawn hnuah vawi 50 vel inzai a hmachhawn leh a, A changin a puna a khua sekin a taksa kang te chu dam tik ni an awm thei lo va. Grafting leh reconstruction surgery neih nual niin a then te chu a hlawhtling lo va. A sam a cheu thei tawh lo va, a kut zungchang eng emaw zat a hlauh bakah a beng a hlauh tel bawk a ni. A duang tawkin thawl a tha thei lo va, a chet deuh chuan a taksa zawng zawng a nat vek avangin chet pawh a che tha ngam ngai lo. Thei leh dam inkarah tak meuh meuh awmin dam tumin bei fat fat lo se chu a thi tawh hial mai thei tih tur khawpin a natna hi bei ve a. A laka pawi khawihtu hian hremna hmuh a duh em vang te pawh ni mahna, coma awm chhung pawh khan a nu chuan Judy chuan a ha chang a chhia leh bap bap thin niin a sawi a ni. Michael chu kang mai tih chhuah vang leh Judy tihna ta tum avangin thubuai siam sak a ni a. Judy chuan a chunga thil thleng te nakinah a la rawn sawi thei anga dawt sawi a chi loh tih hria a. A lo thi palh hlauh anih chuan dawt emaw thu dik sawi a rem lo tih hriain engmah a sawi duh lo va. Tichuan kum 11 lung in tang tura ti a ni a. Judy chu thi thei dinhmun a ding reng a nih vangin kum 11 chauh Michael-a'n lungin a tang tur chu a chhungte pawh an rilru na tak zet a. Chu a chhapah Judy chu a dam chhungin ram tui lei lova a awm a ngai dawn a. A taksa kanna laiin dam tik a nei thei si lova, kum khat chuang teh meuhna chhawkna leh damdawi hrang hrang hmanga hun a hman hnuah a dinhmunin that lama pan theih lo vangin a lo boral ta nih pawhin a chunga thil thleng dik tak puan chhuah a tum a. Michael chuan a phu tawk hremna a hmuh ngei theih nan engkim chu puan a tum ta a ni. A chunga thil thleng te kha a la hre chiang hle a, Damdawi a enkawl a nih vanga a thusawi laia rilru fim lo anga a thusawi Michael-a lawyer ten an vuak thlak loh nan tiin na ti chung chungin damdawi a enkawl a nihna chu a tih tawp tir a. A taksa na te chu hel tuar ngawt ngawtin damdawi a enkawl mek a ni lo tih finfiah nana ti a ni. January kum 2017 ah a chunga thil thleng te chu prosecutor hnenah sawiin Michael-a lawyer chuan cross examination a nei leh thlap bawk a. CCTV a lan dan leh Judy thusawi chu a inmil chiah bawk a ni. Judy chuan Michael-a'n khawnvartui a leih lai chuan a mitmeng te chu ramhuai ang maiin a sen rum mai a, min hal duh ngei dawn tih kha ka hre nghal a, mang anga ka au thawm leh ka chap thawm te khan a inbengdaih tir zo lo tiin a sawi a. Kangmeiin-a a kan nat dan chu sawiin a ruala hriau sang khat velin a a taksa a chhun ai puiin a na zawk ang tiin a sawi a. Judy taksa pum a kan khan hnimah bawkin a hmai alh mek chu ti mit tumin hnimah chuan a tat nawk nawk a. Chanpuitu au a men a tum chuan engmah a hmu thei lo va. Midang mang ang inko thawm leh tawng thawm te chu hla tak angin a hria a. Pathian hnenah tawngtaiin a sual zawng zawng te ngaidam turin a dil a. A thi ngei dawn nia inngaih avangin a fate chu lo enkawl sak turin a ngen a. Ni khaw hre lovin a awm zui ta niin a insawi a ni. Michael-a attorney chuan Judy damdawi tih lai vel chu cross examination a neihah chuan sawi chhuakin Michael-a sawi danin I nunna lakah te i vau thin a. Tawhsual i tawh ni pawh khan damdawi i rui a tia zawh chuan Judy chuan Michael chuan dawt a sawi a nih kha. Ka nunna lakah ka vau ngai lo va, ka chunga vanduaina thlen ni khan rehab ah ka kal zet a, damdawi ka ei loh vang zawkin ka rilru lak pe nan meizial lei turin ka chhuak leh zawk a ni tiin a sawi a. Michael-a attorney chuan khawnvar tuia leh che khan truck-a lighter a va lak chhung second 30 vel khan enga ti ngei tlan chhiat loh tia zawh chuan Judy chuan second 30 hi ka rin aiin a lo rei lo. Khawnvar tuia min leih khan mahni inven tumna lamah ka tlu a, ka thawh chhuah chhung nen tlan chhiatna hun a awm lo hrim hrim a, tlan chhiat kha ka rilruah a awm lo hrim hrim bawk a. Speedway phehna ka awm khan min rawn hmuh khan truck-a lut turin min ti a, Min tina lo tura hrilh a, tha taka truck-a kan chuan dun leh beiseina ka neih vang a ni, tiin a sawi a. A inpuan atanga thla ngana June 27 kum 2017 ah chuan vanduai thlak takin Judy hian a lo inrin lawk ang chein khawvel a chhuahsan ta a, Michael pawhin tualthah case a awrh ve ta chiah bawk a ni. A chunga thil thleng a sawi lai khan vanduai thlak takin lo boral ta se, Michael-a chungah eng thil nge thleng se a duh tian zawh chuan Judy chuan Michael chuan tualthah case awrhin a phu tawk hremna hmu se duh thu a sawi a. Chutih rualin thi tura hrem ni lovin dam chhung lunginah tang zawk se. Amah a boral avanga tihhlum ve ai chuan nun tha tak neiin mi tha tak ni turin a nun siam thatna hun pe se a duh thu sawi a. Michael chuan a phu tawk hremna hmu ngei tura a duh rualin ngaihdam pawh a duh hle niin a sawi a ni. A duang ngeiin July kum 2018 ah Michael Slager chu damchhung vawi hnih lungin tang tura a chungthu rel sak a ni a. A chanchin an sawi ang ngeiin Judy hian a nunah dai pelh chang nei mah se, hmeichhe rilru tha leh be dangte dah pawimawh mi tak a ni tih hriat hle a. A thih dawn thlengin a nuna laksaktu Michael chu mi tha taka la nih theih a beisei a. A boral hma hian a fate hnenah a hmangaihzia leh a thinlunga rawng mawi taka cheitu leh entu an nih thu hrilh a ni. Tun tum kan crime story chu kha zawng kha a ni a, video te i ngaina zawng a nih chuan min lo like in min lo share sak ve la, channel te i duh zawng a nih chuan min lo subscribe ve turin ka rawn ngen che a ni.